Vin chu hey kan chen pa Siam-a hi in sa kan chen hoin kan Puihna ki la ya khi ama Siam-a chu ni a sang khop mai chuan in voina hian hei khua ang rem chang hoin kan Puihna kan tam vak lo khua lo hi an ve nuala khua chen khat den man lo boka Ṭhian a manin kan Puihna ni ban chhun lampang ani dona cement lampang ani dona voin lampang chu ni sa chakop maya hei eng ut mai ni mo Ṭhian hei ke ni pali hian kan Puihna ni Ṭhian hei kan ha tur chu an chaw sa hi thian kalo supply dona ni a tiang ka chen te pani hian an lo thia ranga Ṭhian ke in kalo lot sak del dona ni kan chaw sa ni na ban chhun na tur he chuanin helai corson no ha lian pui mai kan hmu hi zarte ania aban kan chhun na mun so arem vak lawa achak vak theilawa chhun ti hian lo nga deuh wang thei ngai thina ting wel chu ni a he lampang hin lo chhuri keu lama so tab veilam pang ban bulami so Siam-a nia corson no ha hi zara nia chuan korpol ha hi vila ania dum ha hi zoma nia tiang chu kan ni a hi rin dai khop mai kan nai tam deuh pon ti vak aina om lo hei ban hi alo tung chho deuh vek to tu na kan tho tur pali che hi la tun chho lo oma Ṭhian hei omang to khop mai ban ding fol to mai a he lampang chang te hian thil phei vele chinang o so lai so chen te hawan oma a thing zai man ho hi chen khati aduap deuh lek a hei kil te hian lo kau le a tiang vel chu ni a lak thlak le te ngai thin vela tho hi chak vak thei lova tiang vel te chu ani a tian thing zai rem chang ang fom khom deuh top mai kha ni ti chak vak thei lo ni a mun hi hei kala rem vak lo bok nen chuanin hei lo na ten lo Siam-a hei lon sang vu to me den khop me mau hi tok pal zeu chuan tlak thlak ani me tiang vel chu ni a chuanin hei zoma te lampon lo na ton lo siam vele dona mona train thei to lawa sang to se tin siam me kani hi chuanin hei keima kani a kan lo lang vel lok hei mai bal deun ka cement cho kein ti perle china mai vela hian lo ber nuai me a hei ni sat je chu kan thiam me em eng ut mai ni heta thian te hawi kan lo ti lang vele nge so lai so Siam-a oma lon sang khop me hemi te pani pa hin siam rei khop mai siam dik lei thei che lo do ni hei jin tang to khane in siam dik lei thei lo nin lon na to hlemo hei kan buang hian chomalama kan tho na lampang tak hei thing zar no vel zar hlia tu hi tama dai nuam vio hei ni salu tuk to kha zia ta dewa zia viawa kanom nei so da so baptist bek in kha ni e da veng sang lampang ani kan om na hi hu lamber hu kan inom na kha ni ta zar la hoi the hei zar te pala impost ani kha dum lu tuk alon po har sa hei a chuk po har sa khop mai rem lawin Siam-a po hei ron chuk chau mai ni he lama mi te hi vila ten ni po hen chung zo vele chep to a he la pang Siam-a te khan chung zo to a chuanin hei zar te po loin sam boi khop mai a shui lampang ani mela thil siam so chuanin hei an sak na lai hi an in luah lai nung lampang ani a ti hian in hnuai lampang om thei hi sa pin an sa a so la scooty dum om na lampang so kong pui lampang ani ta chuanin hei vilapon na chung zo lei thei lawa na boi pui me ka nei so van lampang po hei a thiang moi khop mai chu matlem khop mai ni sa
in nei tu pa ber hei ti hian chiang do in kan lo la nge om na sang chopo ka ki chum te pawh hnai khawp mai chuanin in sak hi khawtlang ala in pui thin ani a ma sei tuna bik ero chuan cement uak te ani a sum nei chunang ang atla chopin sak bek bek te ni wangin an pui vak dang kha om lawa ti hian a ban te chu an han chun zo chuan thinglam pangkha manangai do do na ti khan khawtlangin kanin pui bom le do na ni tuna bik le chuan hei tian atla chop ang nei ang anga ti bek bek a sak kha ne ala rem re chelo ni pui liam liam khamo Zate. Số nó hay chụp là lấy cái làm hấp. ti hian hei kan chhun lai mek pahnih kha kan chhung zawa kan chawl lok do ni thingpui in chawlh kan nei lok do na ni lum nuam khawp mai hei hei le thingpui sen hang chu sen mawi khawp mai hei ka ke pawh ber khawp mai a kan cement chawk a dai na sal tuka ti hian kan an thu chawl wang le ri deunga ban hnih chu kan zo to a ti hian ban hnih kan la baka in ain chhunga chaka ban te lian vak lawa kan olsam ang reng viau me he man mo thlak vak lawa so da son u belin thingpui no lo keng dai lawa walak bel le a tiang vel chu ani a hei kanom na lai pawh andai nuam khawp mai thing vel atama ti hian hei awai ni na an chocolate tran don chi ani a hei kan ban chhun turi kan bul ka bul lok mi te ni to a ain pas na pawh nai to don khop me a chhun chak viau tura nga yang ti hian hei lir thei hi man zel tur nai viau ma se ha dam thlak ani mo ti hian put tha ve kha ngai lawa mo bun ngal zel thei le ngala zia viau mai hei kan ro ra man hi a chang vak bik lawa hei a eng deuh chu le mo ten ra ten a som rap rap thei ni lung chang man to nei bik chelo do niang hei an rap som mi mai ni mo se chaviau thau tura ngai la tin cement ne na chang kop do na chaviau thong chu
pegam bukan sekali. Di sini baru buntil lah. Oi, salut tuh. Betul tak. đủ tóc má về thì khan cần cement cho lệ rồi là cho bột chú cần hành dầu phải là gì này anh bàn chôn lắm bằng cần chân về lại đón chế này á hay mystery đậu tên anh bồi Puihna chôn nó tổ về cần hành chôn chân lại đón chế này hey Siam-a lon kang na hi ai nga na hi del thong khom me kan lo la velen Ṭhian mau pakhat che kan do hei het chet vak ngam lo ni mo tol lek chon tlak thak hal top ani mai zar hian la hi a play beng ching cho cho reng me Ṭhian hei copyright tam video mai thea om lo mai thei boka Ṭhian om chuan a music in bil vak lo neng ha ron da le mai kha ngai don ani kan hmu lai me kang hian hei a ban top pani chun na chu hei kan chaw na bul lok ania nai to khop me a all sam khop me a ha dam thlak video ni Ṭhian hom hona in pass kwal hian deuh mai a chung lampang mi te tang chan ni chu sa deuh mai theia noi lampang mi chei Ṭhian ni hlima lo om pa thei boka a zia video ani ni asasia kan ha don video mo kan te hei len ai tak chon hei ha thlak vak lawa lo zia phian hei man mo vut vut khana ti thei lawa mong chang in nga te te kha ngai Ṭhian ha dam dawin kan thoka zia video ani la hi hei kan play na sasia copyright hi om hi klau video mai ni mo om lo e mang chumo Ṭhian Siam-a chun lai mek che khi om to he lampang kan chung so to Ṭhian
chun cho po kan la fak lo kan zo lo lo po ta thian hemi zo chuan kan chol wang wang thei to don ani vậy na kan na chu hei kan zo fel to ati hian ei lampang kan an tran ve le don hei vante an thing sa ya changin chu nei to hei ron tuma kan chhum lo kan ei chau don ni chon en mo ei chen thau chun lo ei mol mol to a tiang kan lo tin kwal ve le lo kan ei camera han kam na mei tu ri ram si lo ati hian kan an ei chau ngai hei le kan in ei puar fel zo vel deuh chia hei tian kan an thu ha dam deuh wang wang so chen thau po zal der me chen chu voina kan na tho te kha music nen la nen thlir ho vele lo kang o niang van saben ba in zo lo peng len klum tin chin lai loi sa nan rum trong si lo hey trong ve se lên thiaman lại chun ro lo và ring ya khinh suối yang chun chun đi bụi sân hoa ya khi cho tin lại tình từ tin chia môi có dung nên môi mong nghe thấy chẳng về sẽ lên theo mình tuông tuông con anh cứ lại đi chun ro lắm và ring